ole zanin chu Mizorama skills development training center nuaya tanga hotel management basic course tak tak zirte chungchang hi han soidonila enge khami skills development training center nuaya and training na hi athat na le athat lo na te po kan senga athat na te po chuanin chumi mai ba ka chuanin ya phaira matanga hei Mizoram matanga chukla hrim ahu hawa chukla te po niang chu ahu hawlo wa chukla te po niang chu chumi ta chungchang vai rama na jong tura hotel industry intat lu tura chukla chungchang te po an seidoni la hei tunhai a chuanin tunhai ti mela tunlai ko vela chuanin khoi ram po in skills development an ngai poi mo em tin India ram sarkar poi ngai poi mo em National Skills Development Corporation noya scheme sang aduanga state sang chungjinga chuanin hotel management hi anasapol atampol apuiber a scheme apuiber ta jinga mi ania achan chu namu all sam awangin ani berome hotel industry a chuanin entry level hi in dai thei ani lawa ang tikong ma in tun thleng hianin ain ang tiklai point hotel lian ata pe chuanin vacancy hi omlo lai hi omlo ang tukania achan chu hotel management kan ti tuna skills development ami ni lo hotel management pa ngai zirtena entry level an tran lo wang an tran thin lo wang ania achan chu hotel management pa ngai zir ho chuanin 4 years la 3 years zir ho ta chuanin managerial trainee yang 10 management trainee kan tiang ten an luta supervisory level tele assistant manager level anga an lu thin wang ania tin hotel management hianin hotel management hi India rama enge na muna saberan nia campus interview atang na muna saberan nia chuwa chuanin enge na muna sa view ma se hem entry level an zuk tho thin lo wangin le foreign opportunity a thatlu tu ko wangin India rama po India ram hi tourist ta ram dang tam tak tangin nga lo mai la chuta po chon kanin dai chuang lo ni i hotel a thok tur hi chu wang chuanin skills development and training at railo te hotel industry anin ham tan theina tura skills an nei theina tura training an neya an nei nu lo an nei nuwa khatiang khat lek zirta pokha hotel an lut jung sung mai ni chunga wang chuanin chutiang te ni wang chuanin i hotel industry chu na ala tam hle ti na nia tin Mizoram po hian kan ma mo hle in ka ria tu na chuanin achan chu tun la ya chuanin enge general academic line kan ti hey humanities line a BA han ni top te hian omzia ane la nei tho rolin mitam taka 80% vela hianin ane mi mishing 80% vela hin ane to lawani achan chu specialized tan nei lo chuanin omzia nei vak to lawa i tunla chuan skill sapoi mo to khovela chun professionalism wala ni to wangin i kami general BA ang top BA lo honors po lo ni ta se ti turvak hi om to lawa central service te atam berin za somriatin an exam ngam le boxi lawa SSC noya exam tur sang te na chu tam hle graduate tan chun tam hle ma sa khatiang kha ti kan tum le si lo mi zo thalai ten chu wang chuanin enge tunlai a chun khatiang college kalve pop ringot teng pokha afu to chilo pol som pani kan pas hianin eng line a hian nge na ka mu ol samang eng line atang hian nge financial independent income thayang ti na lampang hi ti ril ru hi kan putangai to ni mi zo thalai ten nu le pa ta ti buai rang lovin eng wang eng ting in nge kai hi kain to dilanga eng ting in nge nu pui fanau ka future ka plan venga ka future atan eng ting in nge ka in e puacha chawang ti lampang line hi kan ngai to atul hle Mizoram hianin dudan tak phei chuanin hotel management zirna pa ngai panga vel hi omse Mizoram college zong song ai hianin
Mizoram zir college zong a hian in hotel management zirna in pangai hi omsa chu chuan employment agent asiam zo kang ti hi ka chiang ani chu ban chan hotel management line chu na mu na all sam na berani mai baka foreign migrate all sam na berani line tun lai khovela chan chu wang chuan in I hotel management line hi Mizoram in kan mamo em ania ni kan la nei thailo kan than homestead lok me ka leya te asam te nan ne ya kenin kan la nei thailo ha poi khop mai chuanin kan englo kan subject alu don tai la National Skills Development Corporation noya scheme sang noya Mizoram Skills Development Training Center kan nei tanuala chunga te chuanin an scheme pakata chuanin hotel management ti hi an da tel thina ni mizo thalai tam takin nan hu pha vairama te 5-star hotel ate 4-star deluxe ate an thona thlakhat lek te thlathum lek te an training ani Mizoram a tha em ani mitam takin nan muwa a tha ni achan chu na mu kha apoi mo to ni tun la ya chuanin zirsan vak ain mizo chu tam tak chu kan zirsa vaka kan zir chho vaka bi e ta kan ni engma thiam la tak si lo kha tam tak kan tam thina wangin I enge kan qualification kan nei tha ma se kan mang tang kai la thin si lawani enge kan zir chho vaka kan qualification kan nei chawati kan graduate te master degree te kan ne ma se kan apply la si lawa kan zira ber ka hi apoya chuwa chonin kan apply thei zung tur ataka kan man theina tur ei zon nana kan man theina tur khatiang kha bo zung hi apoi mo to ni tun la ya chon chuwa chonin skills development training center te hi wi athaem ema mizo thalai tam takin nan mu pha phairama tam takin na an muwa Mizoram kan pel hrim hi chuanin nge vairama te kan lo thoka hotel ate kan lo thoka 5-star ate kan confidence level hi asang nge ni Mizoram om ngot ai chuan ti hi kachianga keima experience atang po kachianga ni achan chu mi sang hotel tho chuan an di la I bi ho sa tak te mera thei tak te pon ni va tho than chu da han ama sa tlang 0.5-star ron dai nang chi te le ron thlen nang chi te chung van tlang chung lom an tlang pui tan khat yang lo an lo di la wang khanin mi chi sang di la khovel ram sang mi deal an deal na sa ta wang khanin confidence level hi asang ani chu wang chuanin I knowledge po a increase nge ya chu wang chuanin atha em matin hun rei lo te vairama kum khate mo tharuk nu la ka po foreigner na hu hal zung the ni hotel industry tal chuanin enge englo apply pe do tan chuanin le achin chang ngai tua pe tan chuanin thil ol sam te ani tin mai baka chumi mai baka chun experience kum khatte an lo nei to chuan 5-star hotel ate jam na tur hi industry jam na tur hi tam mani tin mania business rana ol sam boka tin Entinan Airlines ate railway ate khatiang khanin tin in defense ate tin hei ke ni tho nang cruise line ate po hianin na tam matuna na trau hi atret don chiani covid hi a han re fel de ulakamo an nakum sani somni pania phei jonin cruise line industry hianin recruitment an kalna puina savia winarin oma asan chu longron chuak tur hi atam lutuka I covid in a delay vaka wangin long chuak tur kumina chuak tur te a delay vaka wangin nakuma hianin a chua hukarin oma achan chu long ron chuak tur ra hi long te ani lo tlang puya long lian pui passenger sang rup chuang phur thei de vek khan ni to ni tun lai ron chuak long ho hi chunga chuanin anna thok tur hi long pakhata sang ni chuang zel kha lo ngai wang khanin I na hi atam don chawa tuna po India ma po hian covid line ni nangin tuna po hianin Mumbai vela chan recruitment an kalpui churani chu tiang chu ania khat tiang kha bo peya bo chak kha angai ve ta ni engwangin nge gowana khon foreign sumalu na sate mem kan ti chuanin an thalai tam takhi longa hian an thoka India ramatanga cruise line industry thok zong khofela India ram hi pani nang vel kan ni ta longa thok tama
chuta za som riat vel chu gowa tang chau khwan ani khumi state ta takte tang khwan chu tiang chu ania an rama khwan foreign sum lut char lut na sak lut tukani chu tiang chu ania chu tiang chu ke ni pon kan the ni mi zo ta phei chu ang lo ke mani hi kan hospitality spirit hi kan pian puisa hrim hrim pia lama hianin in chung chat te kan lo ti thana wangin no pan lai tangin chuwan chanin kan kalna line tur tak po nin ka ria hotel industry hi chuwan chanin I kan tan hian kong hi a olsam ve phian ani ti kha kan seidu boka chuwan chanin na hi ala tam don chawa chuwan chanin khatiang skills development nuaya training kha I training po hi la tam sau sau sela kan training center thau ta po hianin enge I ma son zel se la enge anzir tir na konga po hianin askop zawzok engtim nge hotel operation chung tak tak I ang chi kha zirtir chho box sela ti hi kan soidua trainer unlock tura po enge hotel industry lowin Troy Vanual to kumengo maza lo thok ve to 5 star hotel kumengo maza lo thok ve to ang chi te khatiang kha lathin sela achan chu enge real operation shelo ina ansir tir hianin thila boi thlak thina vairama zuk ve zuai hotel zuk thok ve zuai englo hretak tak silo interview dan tur chau zir tirang chi te po hi ve thayania khatiang lo deu attaka operation tak tak ang chia practical nena anjir tir kha poimo hle ani achan chu poimo na chu nakina elo a disadvantage Mizoram skills development kan kalpui dan that lo na ka soi huna karon soyanga chuwan chuanin tuna skills development corporation nuaya kan scheme kalpui hotel management te line dang poniang yang hi lati bel sau sela Mizoram hianin college pui a hong thei lawani point hetiang hi la omzel sela training center mizo thalai te pon I enge khita engamo kemani zirlai tanga engamo ni tum kan nei lawo ani pheichonin khatiang na mu zung thei na tur olsam takha kan bo thiam to angai ni tun lai chonin chuwang chonin I kan future ngai tua chungin englai na hian nge na ka mu ol samang englai na tang hian nge ka in chom vat theyanga keile chung kwa ka chom vat theyang ti kha ngai tua ran angai to tun lai chonin thil opportunity tam takoma khating kha liam tir mai lo ram mila I experience lo nei to tapon chuwan chon ibo chak ve u ti hi kan soidua chuanin khangkha athat na lam Mizoram skills development corporation and Mizoram skills development training center thatna lampang lo ni ta se athat lo na lampang hi han soidon taila I soitura tam khop maya hi du thu Assam lawa I achan chu enge kan system afu mia lawani National Skills Development Corporation Mizoram training center nei tu ta thiam lo ani lawa ma sengin an thiam lo ani mi lawa amai ro chu hei aya tha hian an ti thayani ti hi chu ka chianga achan chu tuna an kalpui dan system hi chu afu lawani I hotel management system kaldan ani lo hrimma achan chu tuna kan kalpui dan chuanin thakhatte training kan lo pe thathum te chuanin chumi nuwa I staff pa ngai angin an lut ngal thina ni hotel a hianin hei hi apoi khop me staff pa an thiama an knowledge na clean up an thiam na in a clean ni chuanin I lut ro se apoi re lo atha jok lei ani amai ro chu thiam mang lei lo kanin lu tir zung hi hian afu lowa achan chu afu lo kan tin na chan chu I mizo thalai te phaya na thok tura chuk hotel industry thok tura chuk te aza ve ai tam hi engwangin nge beidong an hola thin kan ti chon khami system fu lo chi khani
achan chu hotel management a chuanin hotel management kan vazir ta the degree zirte 4 years degree zirte 3 years degree zirte chuanin I training an nei ta hotel in da hotel an I college an kal lai khanin tharuk te hotel an va training a khatiang kha industrial training hi om ngai turani management train hotel management a chuan chu wa chuanin Mizoram kan kalpui da nai chuanin training skills development hoi tang kan kalpui da nai chuan industrial training om mi alawa da industrial training om mi alo an training center a eng ma anzir tlem ma na kalaing industrial training ala om lo zui ni hi apoi khop maya hi mizo thalai tam takan hole na chan hi ani hi phai na toka beidong an hole na chan hi a chan chu enge kan ti chuanin hotela chuanin Mizorama kum ni te khakhatte thlathum ta kan lo zirtira vairama kan thon ta entry level angin an lutani entry level angin 18 entirna FNB lo luta se FNB a chuanin waiter ang khan an lutani I waiter an ni chuanin waiter inati tur kha thiam tur angin kan lo be sei thina ni chu ba chuanin anron kalta waiter ani sia eng ma hriat si lo kha chuanin enge aboi khlaka chu wa chuanin anron kalta a an thiam lowa chu tiro kan tia antinan pizza gas in order ta pizza va pick up ro tia enge pizza ne na ron kaltur po kha shelawani ashriat tur kha waiterina ashriat tur kha eng ma shelawani antinanin whiskey telo order ta se eng glass ange whiskey and surf trin vodka eng glass ange khatiang mai kha I an shela silowa enge headless chicken ang mai khanin an hoi vual mai ni chutiang ani thina wang chon eng man shet lo thina wang chuanin kan hau an lo tok lo thei lowa briefing na te hau an lo tok a ti khan eng man an shet lo wang chuanin bakery te mon da charanga plate ten wipe tiranga napkin ten fold tiranga section anom tir lowanga kadenghan khatiang an ti charchar chuanin an mania inferiority complex an lo nenga min hau buran lo ni phei chuanin ti khanin an mania I eng lo na nen mizo phei chu chapo na nen ti khan chi sang kha an lo in siamanga ti khan reilo te an bang mai don ni an mani anin thiam chapanga anin khongai anga mani le mani mizo ra chu poi em chu min hau hianin le min correct te kan du lo thina he hi apoya min hau chuanin engwangin nge min hau enga tinge min hau ti lam hi kai kan ril ruwa a om ngai lowa I chumi lam ngai to lo chuanin ke mani zo kan thin rim dei sela ni ke mani thiam lo khan e hi mi zo zia dik takani poi khop maya a reason hi kan ngai to thin tur ani mi zo chu enge focus lo tura hianin a hit lo tura hian thili kan hit thina focus lo turi kan focus thina he a poi khop maya I englo hemi line a chau poni lo thil rang poni thawani a hit tura hin kan hit thin lowa focus tur tak kan focus lo thin ani chu ta chuanin entinanin ai sikima te butan te ponan kalpui vani hetia skills development corporation ni sanghi le sompanga chhovel khan sikima tangin ka thona hotel khan an ron kal tawani khatiang thau khan Mizoram training ang thau khan ni amaro chu ka thona nglawa kha chuanin Sikkim ho ka chu trainee angin kan lo la I an hlopo atlem ani staff pa ngai ang ainan ron kal lowa trainee an ron ni na chuanin an thiam lo kha chuanin kamo phurna ni antinan supervisor te mo an ai sang te an senior te mo phurna ni an thiam ma chu duty over zo to point an thiam tur o ma kan ngai an thriat lo chuanin kan thut pui mai ni kan zir tir mai ni yen kan shilani thilan hriat lo pon kan hau lo an hriat lo kha an hriat tur an hriat theina tur a zir tir kha kan mo phurna ni
chu tiang chu ani a trainee chu tiang chu kan treat thin ani chu tiang ni loin mi zo chu skills development noya chuanin an neng lo ta an zuk chuk ta khatiang khan an zuk lut ve si lowa chu wan chuanin thiam tura an thiam turang kha an designation ne na in match an thiam tur kha an thiam la si lo ka chuanin i a boi thlak ta nge khatiang khan na tho a ha thlak big mem ta ril ruwa mi zo ta phei chu a howan tho phei chuanin pakhatan lo hau chuanin mi zo ta chu thiam lo na ngai nge po lo in trana ti khanin pakhatin alo hau de chuanin ne ta pakhata va hril na chuan va in soi thiam nga le peka chuan a in thiam lenga in soi thiam lenga ti khanin a to pa chuan thiam mani la thiam nga in chan tira ti khanin i a hu hawin mi zo chu kain tran lem an bang dial zel mai ni khang kha athalo khop maya mi in enge supervisor ten mo min hau re mo min neng lo hianin achan hi om thina mizoram a phaya na thokte boina to kre ra hi hei vairama hunrei takanom ve mizo welfare ata pokain mangna sa em mambaya i buaina mizo tena buaina kan to sang gan chui chona to pa chonin kan lo thiam lo hi ani tlang puyang thin chiat lu tu ka wangte le kan lo chapo ve de wangte khatiang han kan in da san ve wangte kan thiam turang kan thiam lo wangte po ani ve thin ani kha chu tiang ani wang chonin kan thiam tur chin kan thiam si lowa kan level kan ni na le kan thiam na ain match si lo kha chonin enge operation a hotel industry busy operation a aboi thla ka mema productive result om si lo chuanin I na hau bur kan ni lo thei lowa ki mani a enge result tha chua si lo chuanin I how to te tan khanin tangkai na kan nei lo ani company tan po tangkai na kan nei lo ani chuwa chuanin I hotel anwa mani thona mun na nuam thei lawa nuam kan ti thei lawa chuwa chuanin an bang la zung ati khan khami an ban khanin chung te laka te thian te laka te mizoram thian te laka te phai ka kal don chu dikati anti ani wang khanin an hole mai ta kha tam tak chu anin thlakung ve boxia chung ta poisa cha la zung ta ka anin thlakung ve to boxia chuwa chuanin kong diklo lama te po kal thei na chance asang mani chuwan chonin khatiang kan pumpel theina tur khanin enge industrial training a I Mizoram skills development training center tena industrial trainee anga kan thon theilawani pon I Mizoram kan zirtir chung tal khanin hotel operation tak angin practical te ti puila chu chuan tam taka pui nga yang ti hi ring bokela antinanin F&B an lo lu don ani chuan breakfast chu a busy ngai ta breakfast a chuanin speedy service apoi mo tani nge rang taka thil ti ngai na hun ani a breakfast chu chu tiang ni ban khat tiang chi te tin breakfast and serve chi ang te hei artui siam dan chi sang mai te po hanjir tirila chuanin khatiang cereal sang te breakfast a poi mo zolang chi khatiang chi an hriat tur a basic tak chi antinan whiskey chu shot glass in and serve a vodka te chu tall glass in and serve thin tiang chi mai po khatiang chi te an hriat tur ngai a basic tak ang tal hi chu hria sela I enge kan thalai tam tak Mizorama vairama chuka beidonga hole ta te hi hian beidongin an hole lovang ti hi karinga I tun a hianin hole an tlemang ti hi karinga ni chuwan chuanin enge kan zirtir dana po hianin I operation chunga an buai lo na tur tok fang tha hi chu zirtirila I tin vairama hianin apoi mole chu kan na hi kan pathian biak na ania pathian biak na thaber chu pathian biak dan thaber chu kan na rin om hi ni
kan na thorin om hi apoi mo mani chu van chonin kan duty kan ti that si lo bia kin khom tlut chu om si om lo dik tak chonin chu van chonin kan tho tha hian i henge i pathian kan pia in ngai la fire lo hotel kan tho san da ya po kan tho kang chu van chonin khatiang kha pathian kan piak na ngai tai la chuanin chumi lo le chuanin tumru na nei la mi zo thlai tam tak chu ka hlo tling tre pani ti hlo hianin kan ho san la thin ani i apoi khop mai i viraman ron chuka tam tak mi zo abik takin mi pa ta phei chu hlon la an bang le mai me te kan hun danga ten thok le te kan hlon la len bang le ka te chi ka tam tak kan omani chu wa chuanin enge a then khat chu kum khat don ten thoka an bang te kan hol le a khatiang kan an hlo tling tre pani ti hlo hian enge mi tam tak chu kan bang la thin ani apoi khop mai ke ni te po elo doni la chu nin kan har sabna kan to ang te soi doni la chu sei tur tam lu tu amara chu ti sham na nun hi apoi mo tumru na kan neya kan taimak chuanin kan ti sham pe phot chuanin hotel industry chuanin lotlin lo chu ti turom lo yenge maba kom lo a lotlin lo thei lo hi ka ti ve ni chu wa chuanin yenge khelamaron lakal tur tepo in chutiang ril ru chu puila tumru na neila tumaru chuanin enge thil dang song chu akal tuang vek mai ni company kha kan thona company kha mangai ngai lo kan na hi mangai la kan na hian tuila chu chuanin company kha kan mangai ani mai kan mangai phot chuanin adang song chu akal dik vek mai ni chu wan chuanin kan na hian tuila nuam ti la chuanin aha thlak lo boka chu aha thlak lo pha boka ti kha kan soi le du boka chuanin tun lai chu mi pia lama chung kan topic pia lama chuanin kan zep tel zeu du chu tun lai khofela chuanin hei online ten nan ron offer na sa ta bikin hotel industry pheju foreigner hotela te tin cruise line industry te po fraud ta tam lut tu kani mi zo thlai ten ponan lo comment luai an interest thu te an soya ti khanin ma se hetia ang na tha re hi chu Facebook an post te ponin an mani WhatsApp number hi tu manan da ngai lawang tin agency pa ngai chuanin agency pa ngai tak chuanin an email ate hotmail la mo gmail la mo khati ang rediff mail khati ang kha an mangai lawang ti hi rin tur nia tin WhatsApp number hin da ngai bok lawang tunlai a cruise line industry cruise line at job rang an WhatsApp number nen an tar lang khatiang advertisement chon tam khop mai ang kha kan lo apply ang ti ka lawa mi tam tak lo apply to pon ama a boi thla kan sum tam tak ten lo sang thona khatiang kha ti lo apply lo ila khang kha in apply ni chuanin questionnaire an lo thon cheunga in changa anu loka questionnaire channa tangi tlinga an tianga chuanin itin nuwa yang lo chu tiang kha tiang chu ron submit ron tianga chuanin nuwa e visa process angai chu ta chun chu mi account na chon poisa ron thun ron tianga ni thun zo chuanin in be thei to lawang kha tiang kha tam ta ko ma mi tam takin har sabna an to kani ka hna ta pon ron save ve fo mai kha tiang kha apoi khop mai chuanin cruise line industry te kan apply don ani phei chuanin ka video hlui lama khanin cruise line agency sang ta kan ta khami pon lama kha chuanin i website ta an mani cruise line company website ta kan apply ni ngot lo chuanin apply lo a him ti kha kan soi du la chuanin tun lain ka veila de pakhat chu na tho na kan zong ta vairama te foreigner te na tam tak advertisement lo chuak thina mizo thalai comment tam ber chon mizoram pon lam chu hlau tura mon ti top many hi apoi khop maya Gulf countries kan ti ta tunla ya Dubai ya te mani lo ka housemate te an posa 4-star hotel te enge an
mi tam tak chuan kan soi hlo oma Dubai voi khat po la rap lo ten tin Gulf ram Muslim ram ti khati kan tia UAE te Qatar te Bahrain Kuwait Saudi Oman hey Gulf ram kan ti chun nia hela hemi rama yanin hotel industry na tam thei em mani offer ma se Muslim raman ni wang yanin kan lau ena yanin kanin soi thai na sa apoi khop mai alo om lo zia mai chu keni po career kan tran na hania ku lai ku chuanin enge Christian te keni mizo te aya enge ai ma an rin om zia te faina an ngai na zia te danan zom danan ken ko that zia te kazuk muwa heng lai Muslim te hi Christian a keni Christian te a hian Christianity hi in follow zo kan hi a katiril ru thina ni tin equality hi kan enjoy ani India ram ipon India ram a chuan a then khatin chingki Nepali minti fowa amara zu khati ang in mu niam te in en niam kha hom lawani Oman International Airport a Muscat International Airport a kan thoka airport CEO te po lo to kila kan wis ma yan min wis thina ni atiang kha ania tun lai ami zo te khoi lai po lo tu ramo ti mai vairam po foreign po lo tu ramo ti hi kan tam em kain soi thaina sa hei hi apoya tin enge na a re a har sat na lam kan soi na sa ni yang lo antinan tun lai a Dubai na ten lo posa a har sat na enge an to dan tur a hre om na lampang hi an ron soi na sa Dubai om te pon an ron soi na sa per thina ni I hotel industry po ni se lo atlem chu ti khati te anti pitam takin hei hi apoi katia achan chu hotel industry salary break up te shalo puin khang kan soi thina ni CTC possession lo net salary possession lo gross salary possession lo ten khatia an hlo advertisement an hlo ron tarlan chia mu khanin khanin hlo atlem lu tu Muslim noya chti khati ana shom antia hey apoeni mizo thalai ta hi tuna kanin zirtir dana chuanin she om tuar mi alwa hlotling tur hian kanin zirtir hi anin ka ria hey apoi katia ke chuanin thalai ta mizo thalai ta nain huani chuanin foreign vela te vairama po nain huni chun kalro thokro min soilo om ma sengin thokro a lo om then khat lai chu lo om mai thei ma se tlang puya chuanin a lo om lowa tin har sat na tok te po atam ber chu kan thiam lowani chu wa chuanin she om po zuk tua ro tra po zuk trap ro tra chang omang apoi lo hey tuna kan thona cruise line ate po mi tam tak mi tweet la bek riatan kala mi tweet lak chang pom har sadna hi om tel ngai khoya po har sadna kan pa kha kan pal tlang turani khang kha ga in ne tir turani lo thungani khang kha kan ne anga kan pal tlanga nuam kan titel tlang tumru na kan nei phat chuanin khang kha kan pal tlang jok turani har sadna re chu ma chon turani atlan chiat san turani lo ni chu wa chuanin na zon na konga po mina har satna an soi chuanin enge in nual pha lawila har satna hi ma chon tur sutlang tur ani atlan chiat san tur lo kan tlian chiat san chung chuan chatuanin kan tlan chiat sanang masa kan ni turang kan ni ngai lawang chu wan chuan asuta sutlang tur ani a ma chon tur a fight tur chu wan chuanin I chu tiang ni lawa kan tlan chiat sana an soi lo om wangin kan kal du lo ni chonin har sat na khan min ne ngal ti na ni kan ne tur ani
chu kami harsat na min an soi harsat na te harsat na sang sang an soi te a that lo na te a hreom na te kha kanin hne tir sa chon kan hlo tling ngai lawang ti hi ka ngai dan ania chu wan chonin eng na po ni se tu pon eng na po thok se a harsat na lai officer pon nor se minister pon ni ro se a hreom na lai a harsat na lai chau khan soi don ani chon soi turan nei fe kang tu pon chu wan chonin i hreom na tel lovin in a hlotlin thailo ti hi hriat tur ni chu wan chonin hei ke ni te po longa kan thoka kan room ta chu zim ta ni hei tu na kom na hi zim ta ni ti hianin helai zim ta hianin kan future kan plana hemi khuma hianin kan chung te nga in kan room ve tho bial nu te po nga in kan room ve tho lung leng ngoi ten ke phe choi nak tuk le loka ka u nau pian pui ka chang le in pasal nei don om ve cha ke ma min kanom thailo khatiang kha ni hetiang chu tiang chu kan tur ve tho ni helai khum te tak te a hian kan future kan plana eng tiang in nge chu ti khatiang kha ni eng kim kan dream jong jong helai room chung zim te a hian ani ve tho ani a har sat na lam soi don chon har sat na lir chu wan chuanin a har sat na lam hi mulian lawila har sat na chu sut ngam tur sut tlang tur ania kan hne tur ni kai hne tir tur ani lo kan sut tlang tur ani chu wan chuanin har sat na chu tlan chiat san lovin ton tlang tur ani fight tur ani chu wan chuanin kan hriat rang tur chu thil re a eng na po ni se har sat na lam mulian tu chuanin arem chan na om chuna po har sat na an hu zelang har sat na li ran muang ma se arem chan na mu jok tu chuanin mulian jok tu chuanin eng anga har sat na po ni se arem chan na azong ram zelang arem chan na a mu tel zelang chu wa chuanin arem chan na mu tu jok ni la chu wa chuanin kan keima ni po keima ni chu chun tam takin min puyanga gi hetiang mi so yang zela kan oma a har sat na laim tun lai mi zo thalai te anga har sat na lam rengot kan mudon ani chuanin nakin loka chon mi zo thalai te chun na mu lo hlir kan lan ni mayang a hlau om kha chu hlau oma nu le pa te poisa dil rang mai ni lawin financially independent kan ni theina turin le chung kwa te dina nu pui fanau te nuam sataka da ve thei turin tun thleng hian ke ni po hei kan tar kan upato ni mi zong in tlang fa line ka pu min tie ma se tun thleng hian hei nu pui nei ngam turin kala in settle tok lo timang chu wa chuanin tun thleng hian kan la nei lo ani chu wa chuanin mu lo wang te po chen ka chuanin an ngai be thema sa ni pi ke mem lo wa ka tiang khanin future ngai tua chungin e puitling taka englo ngai tua chungin kan ril ru kan siam nga ya kan future kan plan ngai to tun lai chon bi zowa tu na tanga kum som po ngai to lwang a chuanin educated and employed le khathiam namulo te kan problem ani don chu wang chuanin etiang lama hianin zir vak zir san vak te mo general taka zir vak te mo kan man la tur silo zir vak te chen kan kal na line tur na kan mu jung the na line tur lampang tiam thei fal te kan ni lem lo ni chuanin khatiang bo thiam te po kha apoi mo chuan atop pera chuanin ka soi ta thewa tum ru na kan neya kan taimak chuanin eng kima hianin lotlin na omani ti kha kan sei tua he video mi lo en saktu zong sang in chunga in zafa in lom thu kan soye